ama sain zonet clear tu zong zong te chibai kan buk chewa hei voin a hian Lehkhabu Tlangzarhna hun reilo te kan mang do na ni a kan Lehkhabu Tlangzarh tur hi hei hnung lama banara kan huang hian Tianhrang Thlan te ni a kan program te pathian hne hlana hun ser mang turin ama sain upa ar la ro puya lo som photang le voina hei hun thatak mai Lehkhabu Tianhrang Thlan release na hun poimo tak maya Christian kan ni angin masain hun serte mang tura kan hanin buat sai hilom om katia kan thian pa zo nun sia maral teina Lehkhabu chen fak om tak mai tur le nakin thang thar local le zel turatan po a Lehkhabu ron tlak ni tur ni angai ketianga an buat sai thei hilom om le in ria a po ni se pathian chibai bukin athu thiang lim ilongai thlang u chanchin tha johana zia bung somhni le pakhat chang somhni le panga atangin tin heng lo hi suathil ti dangtam tak ala om chung chu ziak fai vek ni don sela Lehkhabu ziak tur zong chu khovela po hian alengin ka ring lo thurhil tu bung som le pahni chang som pahni thu hi kan chiar le ange chu chau po nilovin henga hian ka fapa zilin om ta che Lehkhabu tam taksiamin topin tai a om love wena hian Lehkhabu tha tak khowela hian lo chuak me ka chung Lehkhabu sian chuan topin tai a om lo ati a chuti rual chuan kan hriat zong angte midang te ta na thakher lo turte ni pheise chuan khowela hian Lehkhabu ziak na aman ruwa zong te po hian a dai lo ang ti hial tur ani amai ro chu voina hian he Tianhrang Thlan Tlangzarhna huna hian he Lehkhabu tha le chen fa kom tak tur kan Tlangzarh tura hian ngai tuana thin lung kan rilru kan ngai tuana mang theu tai la tha in ka hria a chung te chu toite in kan tar lang ani lalpan athu kan chiar te kan za tan mal som ro se lo tong trai an u lalpa kan pathian du tak min mangai tu voina hian Lehkhabu thatak mai ni tura kan be sei Tianhrang Thlan Tlangzarhna hun mang turin helai zone studio a hian mi heti zong mai kan local khoma ti chuan lalpa kan pathian he Lehkhabu a chiar tu apiang ina he kan leilung kan chen ho na kan society le lalpa kan pathian kan tharau lam nun chen atan po lok na kan mu theina turatan malmin som sakla kan du'a ti chuan lalpa kan pathian voina hian he Lehkhabu hianin a thlen china pianga mi ten Tianhrang Thlan chu enge lo ni a chung thulai muwa chuan eng hinge phum alo ni a ti hi an khe dar ze la a hlok na par zu chu zofa mi pui zong tena kan dot theu then turamal som tur chen kan ngen che ani voina kan program te bulmin chan pui tong hina top thengai mi hruai na tenen chung te chumin mangai tu lalpa du tak isu i ming thiang limin kan dile amen uro puya hi thule la hela tui ve khop maya sabra khong kaya te hian thu voi tam takaron ziak to a tun hnaya zia in chung nula kha kan sirin rinoma khami phei ka chuanin feedback po adong nem khop maya kan hun serte min man sak tura kan somna min ti hlodin saka wangin introduction anti da potha in kan feve dewa chu hunan manglok ila tha ome ama sain kan Lehkhabu Tlangzarh tu tur lalram moi ngen te khonga in loading lok sela ani hi
cụt bên khắp bồi lầu này bên đậu hiểu hiểu rồi con ạ sabere khuông cái editor anh một chân lâu này to này à thu lệ là mà mi tui chung chuang tak iti mai tiang Lehkhabu som pariat lai ti suak to ani a rin te zun leng an novel bu pakhat chuan kum sang hi pakua khan book of the year lom man lo dong to a tunan Johnson College sa zirtir tu ani a ko ran upa ani bokani ti chuan Lehkhabu thlir lok tu tur zara loading vele lok sela khonga in ani hi tuna sabere khuang kaya chan editor ani meka ani po kan riat lar na chu itimai tiang bi chian na atanga zoram mi puitena kan riat lar kha ani po hian Lehkhabu pahni ani ati suak tawa jing dai film tile nang le kei ti kha ati suak tawa ama hi kan zuare kan tin ni lovin tlangwal alani bokani ta kan soitel du boka ti chuan a Lehkhabu ziak tu ma puya zon siam ralte hi loading vele lok sela alo ne ama kha kan mu anga no pangte ania amai ro te hei Lehkhabu thu zia chungchang chen no pang tak ani lo ani ti kha chianga tuna kan Lehkhabu Tlangzarhna tur hi amalama kan sei tawang khan a Lehkhabu palina ania amalama khan dalos in ru bona rap thak dalos cemetery ti te thuru ti te black december ti te kha kan ti chuak to sabere khuang kai publication in hei tuna palina tur kan han ti chuak le a lawm khop ani ti kha kan soi duwa ti chuan atoi zong in iti tiang ma puya thian te ma pui ron otro yom tu te khai ding lok tiang khonga in alo nge nia a thian te ne hen kan lein me fiat tam lo vanan ming mera han ti tur khan anin zo chona hun te om lo deu boka ati rem chang lo nga ila min the thiam ula ti chuan lalpe mo e hlon do loading vele lok sela alo nge ani hi nia thu jiang mi voina local khom te nia thu le hlama tui kan nia khovel thil danga ro pui vak lo mai la thu le hlama kan tui na hi akana ni som khom chan te po ni ve a ani hi Lehkhabu po lo ti chok ve nual to ani a ka wa vai na lam tluang ti te zo kha thlir tlang han ti te lo jek to tu ania tu na hian a Lehkhabu ti tham tak mai phek zanga don mai riang mo kabin ti chu boi pui me kan ya kar le emo thale vela chung kan release le thei tura kan nga ya ani hi MCS officer nin revenue department a khuan ASO assistant settlement officer na chet mek ani ti chuan dara hi loading vete se kan fevek thon karinga zone clear tu te chuan ani hi chu thu zielama tuiba ka TV a hian a lang zinga kan fevek anga ani po hin Lehkhabu thi sak po kangam ti le nge muni kha nei to boka kan cheng che lo pahni na kha eng po ni se a tha ngai la ti chuan tai te a silam nun changa loading vele lok te se ani po thu le lalama tui chuan kan fevek in a rin om Lehkhabu tam tak ti suak to in ani po hen book of the year lom man te lo dong to kum sang hi paruk khan pasal tha te ni nu ti hian book of the year lo dong to boka ti chuan opi a sira lom pu van chiu ani hi zo life a book corner nei tu pa ti mai la khamia boi pui tu pa khani a Lehkhabu pakhat ti suak to bokin tap chak theory ani a Lehkhabu ti suapo zirlai university zirlai le khatiang ho khan an ngai hlu khop maya khatiang ho khan atlana hle ni suaite a zirtir lal suai chunga suaite a inia ani hi tuna kan Lehkhabu Tlangzarhna tur Tianhrang khan cover moi tak mai design tu hiani a an design te khana kina kan la mutlanga nga ming sei ang hian ngai tu na po sei ni anga ti turin design po thiam ani ti kha kan la hre tur angai la thawme zorin elralte loading vesela
ani hi kan naw ania kan fapa ania voina mi ron troi om vero kan ti local ve a ani po health department thok ane buai tak chungin helaya hun mi ron man puya kan lom hle ani ti chuan kan hei chen hei chun pahnih te khalo ding ve zok teu hei hi pima heti ania anu ami hi mami ania tu le halam an tho hlok em a pima heti hi sabre khuang kai office kan pi ber ani hi kan soitel do bok ani khatiang khan pi mai kan nei lo tu rangai la ke hi kan in soi ve sim anga lalrin puiral te sabre khuang kai chanchin bu publisher kan ya Lehkhabu eng mo hi kan theyang to khen kan publish ve thina ziak mi harsa ve deute a chuna tur sum le pai han nei lo deute hian mi ron pan ve thina thei patop chu hian kan lo pui ve thina tiang chon Lehkhabu eng mo zat kan ti chuaka ve to a tuna hian eng mo zat ti chu turin ruam man na kan le kan kal pui mek bokani ti kha kan soitel du boka kha kan introduction chu ni sela kim thok hat in ka ria o ate a khalo ding le lok te se khong ai o ani hi luang mual veng thang mane thu le la lama tui em mai ania Facebook ate po hena ron po china thu thatak tak ril tak hi aron tu thina chu tiangin chanchin bu ate po thu ron jek thina kan chanchin bu sabara khuang ka ate po hena jek thina ai tu na po zia sa ron thelu te po ne yani wena hun miron man puya kan lo le ani ami mali han ding vele re nang pe ka lal pe kima ani hi kan rianga lungpu huai ti le trau nu zo lai di ti ziak tu pa khan ya ani po hi nau pang te ani ya amero cho Lehkhabu te nau pang le lo ti kha kan thia ta na tho me ti khan kan program kan kalsun zomanga kan Lehkhabu te kan Tlangzarhna in a Lehkhabu thir lok na hun mang turin sabre khuang kai chanchin bo editor zara kan somanga ani po hian hun hi renvak lo sela a thei anga chip chial do te pon han soi sela thome I lo soma kan Lehkhabu Tlangzarh tur Tianhrang Thlan ti hi zonun siama ralte Lehkhabu palina ania pe novelist ho hi danglam na te mayan neya pathianin khovel adina mihring te adina chumi hnuai chuan novelist te hian khovel hran din vele a mihring nun hran din vele a chu tiang tur chuan ngai tuana tam tak se na nga ya mina zongina ti chi po ni hran lova Thlan nei bik liu te chanvo ania a chiar tu te kan van nei thina ni mizo te hian novel hi kan nga ve ta viu maya novelist ho te hian a big takin literature hian mizo ten ma kan son zia hi tun hain pho lang na sa viu ni kan hreveya tun lai huna kumsom kalta kumsom la tling lo de mai theyanga nam dang ho hian chin deuh men ya subplot thatak tak te hi an din thina tian chumi hnuai chuan chumi chunga chuan a chiar tu te hi ngai tu na sang min putira min hroi kuala chu chuan phurna te thatho te min peya min hi bethina ni chu tiang chuan Tianhrang Thlan po hi han chiarila a phe khatna tang hian mi hi ngal ringot maya handa le mai emo chiar zom lo handa veng turang chi phei chuan ngai tu na hi kan da phal to lo zok hiala chu tiang chu vena hian chu tiang Lehkhabu tha chu mizo ten kan nei le don ta ani abu chung thu han lu tai la he Lehkhabu a hian thlan hai thu te alo langa tin zon siam maral te hian Lehkhabu pali ti chuak to ka hriat chu lo chu Tlangzarhna hi tam thin khop mai a Tlangzarhna ani hran lo pon engamo timur han khoi deuh sung tur chi thil a hrang em lo ni pon handa zeu hi chinga chu thiam zong tak mai nia mana lo zui thanga kan nei thina chumi hnuwa mi tang tam takan lo chu ka silal nun changa ti te hei zo nun sia maral te ti ho hian a Tlangzarhna lampang hi an ron bei na sa ani kumsang khat zakua pakhat a
Tripura le Mizoram dep Zampui Tlang nga sai lo lal pakhat do khu man khuwa adina chumi tum chuan zol nei inti pitar pakhat kumza palemi hian helai hmuna hi chuan khuwa din su ichunga chiana na sa takaron thlengange ni lo poni tha te hne na I tha ten an la ron de mangche ti na shrila ma sela chulal chuan khuwa din lui thawa achunga chiana langsarin thleng rup rup lo ma sela ming chiana pakhat aneya in rol ngam lo na an khuwa mei thai la no pang tak chumi laka chuan fa nei tatlat maya kha mei thai kha akhomi ten an musita an deu thina kha mei thai na fa lo nei to te po kha an jagan kai kun tlok tlok thina chu mei thai chuan hreamati ta ka wangin katan damreng in omzia nei talove atiaram hnoi athi turin ram hnoi pilril apana inti hluma tumlai takin naw vei tatlat maya fapa ashringa ram hnoi pilrila chuan a fapa trap ri chu tripuri pasal tha ram wakin alo hria chu pasal tha chuan ria buk te an sual a ta chuan chen pui ta a ri buk suala chuan an ompui tarenga nima sela holo theini tak lo wangin hosan atuma chu mei thai chuan pasal tha hne na chuan ka fa hi min an kol sak mai ro khuwa min hon sak mai ro atia ani ro churam hnuaya thimai turin kalsan turin atia ma sela chu pasal tha chuan a thei tangang lova khuwa a hruai hoduna chu mi te mei thai nu fa chu nupuya anei zui ta a an fa pa chu mei thai chuan a minga ram hnuaya hun hreum takalo piang ni te thei ngil lo nan tele nakin anun ama khuwa zela huai sen na te tumrun te anei theinan ram re a tia sa a chu ram re chu kumsom hnia lo ni chho chuan sai te akap to a apa en kol tu ina azirbok ani mai the sai le sakei te ka akapa kumsom ni palian ni na nuina boral sana anuina boral san nu chuan apa dik tak te khuwa sai lo lal do khuma omna lama kirle atuma nima sira chu khuwa chu an lo ro san vek to a mun nga ka a oma sta chuan fanu mal pakhat mi hau sa fanu nen anin ngai zonga anuan tlandu na zo sang khuwa anoma ram re chuan mizoram lama pan main trip apashon tripuri pasal tha chuan I chho main puk pakhat I tlo don nia tia chu puk chu man lai tiperalal manakia lo chung kwa ina ro phum ruk na hmuna ta na lo mana lo nia thi le dar rang ka chak le lung lu le thil lu tak kha lo om tek maya apurra chu mizorama alon a hot a chho le nuin chu nga ro te chu mun sang sanga a nu chia a phum ruwa chu nga phum ru na chu le kha a chin chia zela chu le kha chu ram re chu na fa pan nei chun ne na a nu chia chu a le kha chuan heti hian a je ka mayal ena chuan chamai nom te ni ngot lo chuan ka thia tanga kum zama chuan hero hi hai suang chu atia ma sela a fa pan nei chun chuan fa pani anei vele nuin ram re tunu chuan lo thon turani ti hreloin a soi pal hlo maya chu thuruk chu alo darta hanti khan hele khabua mi poimo mi parukin an lo hria ni chu mi paruk ta chu a kopte te na ma per thum ang an nia kharo phum ru khan boi pui te eng hrelo veka chulai kara ro phum ru hai chu atuma mi hring nun chevel chu hele khabu ti ngai nom tu nia in phiar ruk na te bum na te mangai na te po atel thawa chu hele khabu ti ngai nom tu ni chu ba chu ka soi phal chi atolawa a chiar du ten in la ngai tu so in la mu so ve tu ra kan da dewa mei che pani poi mo de mayan oma mei che pathum chuan lang tak na in mei che pani poi mo de oma hele khabu chang tu pai nun ngeng tu a close deuh mai mi pahnian nia ram re atunu awma chu mon pui ania chulai chon hele khabu tanga tun ma tang po khovele na dik nia lo pom thin mi hringa hian enge hluber
kan nei sum zong zong te ai mi hring bok hi kan lo hlu le thin ti hi aron pho chuak non le a ram re chuan ro tam tak kum za enga mo za kal lo om tura mi ta tan po chen fak om khol ma sila a chuan khatna atu a chuan khatna tenun po dai to chuang lo wa chu ro chuan om zia nei to chuang lo atunu chuan chu ro wa wang chuan mit nung ni chungin mit hi angin akhosa mi hring ni ma sila mi nung ani to lawa chu nun kho har chan chin chu he Lehkhabu mor bok nan hian aziak tu hian a mangani khati jong ha ka soi thai ni te se zar alo ome ti khachuan kan Lehkhabu release tur Tlangzarhna tur hi atlang pui achung thu tlang pui te kanan ria a chip chia zo ka hriat thei tura Tlangzarhna kan mabak anita a Tlangzarhna tu tur kha pulal ramoi ngen te ania kan hriat tongin ani hian hun ren lovin Tlangzarhna hun naron manganga thu te asoi lu in karinga thu te asoi ma in Tlangzarhna phot sela chumin huwa chuan asoi lu ang te soi zok sela thain karinga nge in ruam han dan chu ka hre che lo na ti hian ron ding hal mai sela aziak tu pa kha atlai han ron ding ve box sela ta hen ding tlar lokila a release chung tak kha kan zawain lo din puila tha ome zonun siama ralte thon thu phua Tianhrang Thlan Lehkhabu ngai nom tak mai hi mizo literature ti changtun nan le zoram mi pui zong zong te chheratan lom tak le chuang takin Tlangzarhna